Kolasib Irrigation Guest House thiltawn ma kumsang ni som pasari khan office thil poi mo wangin ka chian te pahnih nen Kolasib pa kan kala horticulture department thok kan ni a training pek ngai le thil dang ti tur a awm wangin kan puin min tirani zun talai hol vel ani a khua lum khop mai ni lai ni zinga baikin kan kala zinga aizola tanga kan han chuak tur chu khua dur khup maya ruwa sur teu tur ang mai hian khopui te po ari dur reng mai raincoat ten ruwa do chu kanin ring khop ma se kong tluanin ruwa asur talo lo a awan nei tla khop mai luang takin Kolasib kan tlenga chhun lama training te kan pe a soitur atamin thil ti fel ngai alo tam ve bok nen kan zo man talova riak turin kanin ruak man ta a office thil poi mo a kal kan ni wangin irrigation guest house lama riak man choi lova riak turin kan kalta ani zanria chu hotela kan eya zanria ei khama ka thiante mer hriat ina kan lenga zandar khawvela kan ho a kan riana a hian single company chau a oma in hnuai lama kha chuan room dang chu a om thovin ka hria mania zuria randai kha kan peilo hloma a chung lama kan pathum chuan riak turin kan chawa ka thiante chuanin beer te ananin le te a ke chuan he tiang lam hi ka in ngai lo awangin ka in ve lo zandar som pani vel thleng kan ti tia ke aya no pang ve an ni si a ruma chuan muturin ka tia common ruma chuan sofa pani a oma khwalum bok nen sofa chuan engma sin lem lovin kamu ve ta ani common room chakle tlang lama hianin balcony a awm ve a kong ka pui lian tak a awm ve bok chung kong ka pui dar tlalang te chu a ke deuh veka phui tha po a awm meu lo ka chaw deuh bok nen ka han mu chu kamu hil zui ngal maya engemaw hianin kamu hil chu min ti hara ka han ngai thlak chuanin ruah sur tur thlithaw hum ang mai hian ari hum mai tlanglam balcony kongka chu ka han honga are zui maya ka han hoi vela arsi alang tur mai bok si a ruah sur tur om mel reng alang lo thilri ka hresual dewani ka ring kamu zui le mai bok thom bokin min ti har le a guest house kot lama hianin go down lian deuh mai a oma chumi lama chuanin mi in bethom ribul bul ka hria a sana ka han ena dar ni alo ri to chu tiang zan rei to engi an tio ti ru chungin chhaklam balcony lam kapana kongka ka han hon chuan thom ka hre zui lo thung ka han hoi kwal vela a thim lai a tam bok nen engmaw phei chu ka hmu ran lo ka lut le maya ngai thalo deuh chung chuanin ka mu le a rei vak lo nuwa chuanin thli a ron thawa dar thlalang ke kar atang chuanin parda hi a ron chem leng duai thin bok go down lama chuan in bethom a om deuh reng boka muthil a har khop mai ka han thwa balcony a ka han chhuala in a re de vel bok si makve tak ani a kha tokin sana ka en deuh seka zan a rei du khop mai zingdar li vel teng chu kaminga ka mut chuak tong khong deuh nge ni ka lo mu hil seka ka han har le chuan khua lo var der to mai ka thian te pahnih chu an lo lamutui khop maya
ka thowa mai te ka phi zo chuan balcony chu apa ni in han honga kavadak chuak vela engma thil fel lo mu tur a awm pawh ka hrelo kan room atang chuanin ka chhukla a go down kota te chuanin ka teya a hmun hma vel te chu ke en kual pa boka ka det le chuanin ka thian te pawh an lo tho ve to a anin pe nu chuan guest house en kol tu te ina thingpui in turin kan chhukla a thingpui in pa chuanin zanlama ka thil hriat te chu ka hrila anni chuanin a hma deuh loka riak te pawh zanlaya an ina anin son tlak thu an soya engemaw deuh chu a awm ve ani an ring ka thian te pawh chuanin mak an ti hle a engmaw an hriat ve lo thu te an soya har satna lian thamero chu kan tok lem lo he ka thawm hriat te ram huai na tho emaw hrang emaw chu ka ti hauh lo ma se khatiang zanraya go down bula khanin tlaifar thaka in kompei anom kha mak katia ruwa sur turang mai hlithori hum thok le khata re le dai mai te kha mak ve tak ani chubang chuan a hrang ti lampo ni lovin mak kati em wangin le ngai thalo taka kha zam hun ka mana wang khan karon sir ve ani e milo ngai tlak saka kan lawm e milo subscribe sakla milo support zel dawnnnia story dang nen karon lang le zelang